Awle, hei teh reuh hi in lo hria em aw hlawm a. Ni chu tur thleng pawn keinin board pen a, hun kan hman lai a, awmna taka kan awm lai tang tawh a. E Pu Siama chu revival ti ngat ngat a ni. Sawmriat leh tih chho ah tanga bei chho tawh khanin tunah pawh hian then zawnah an che mek a ni. Awle, a chanchin hian sawi ka duh a, hei amah pawh ka dil vek a. A nu Rulki ah thi lek lekin damdawiin a awm a, chutih lai chuan a nu thi tur ngai tawh chuan tih nei tawh chuan Siam bawih lo kal teh. Thi hi ka hreh lo. I nupui bu zo lo tih chhan che hi ka hreh a ni, a ti a ni. Chuti na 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 chu ka nu nupui kan zawng e tih Aizawl khawpui mipui nuai tel awmna hian a rawn hmu zo lo a ni. Khawnge Manipur lamah Naupang lai ka sei lenna lamah kan zawng leh an tia Imphal khawpuia te an zawng leh a, a la hmu zo chuang a ni. Nupui nei hi, nupui pasal nei hi a tharum a beih chi ni bawk lo a, zei a ngai ve viau mai tawh. Na tlangval la khawngaih chuan zei lo tan chuan tih thei vak hi lo. Tah chuan. Nakinah chuan a beidawng chu indawm kun ran mai a, Aw, ka nu lah chu aw, ka serious tawh khawp mai sia, kei lah chuan nupui ka la hmu zo der si lo, a ti a ni. Chutih lai tak chuan an kawtah hian nula lian vak lo ngo ving veng tuna an nu Pirin Mawi hian puan a rawn pho a ni, tlangvalah khan a rawn pho a, a hmai tikhan. A u te chuan, Ngawi teh, ngawi teh, siam bawih, saw nu saw, i duh mai em? An lo ti. Ani chuan, Zo thiam tawh hek lo le, duh mai e. An va kal an va bet a, Ngawi teh hei, i kan nau hi nupui a mamawh khawp mai, ka nu thi teuh tawh sia, i ka nu thih hma ngei a nupui hi neih kan duh sia, i rem mai em? An va ti a, ani pawh kha hmu zo lo ve bawk a lo ni nge ni, ka hre lo. Remchang ve mai e, a lo ti ni chu. Tichuan an sawi rem ta, chawpchilh tak khan a innei ta rup rup a. Tichuan a innei zo chiah zan pawh liau loin a nu natna lamah chuan an kal thla ta. Rela te chuang thla te khan damdawi in chu an va thleng ta. A nu lo serious em avangin chhung leh khat an lo kal khawm teuh tawh a, an mu tlang dur mai a. Tikhan an mut kawi ngei nuai mai. Chawlhkar khat a vei a, Pu Zosiama nu chu a ngaih a that thei lo. Siam pawih lo kal teh a ti leh ta. Zosiama chuan eng eng ta ka nu a va ti a. A nu chuan Rinmawi hi i nupui ni tak tak em? Lo ti ta khauh mai ni chu. A ni chuan ni e, ka nu mai mai ang a ti nge chutiang min zawh ngaihthla takin awm rawh ka nupui alawm a ti. A nu chuan A ni maw? a ti. Tin, Mawila chu fel tak mai nute fel tak mai nia, a che phat phat mai a. A Pu Zosianga nu lah a duat em em a, bawnghnute, artui, a grape, apple, theirah a phe en piang a pe a, hmangaih takin a enkawl a ni. A bual a, tikhan duat taka hmangaih taka enkawl lai chuan nikhat chu a bazar hlanin, Pu Zosiama chu nuna ko leh ta, Siam bawi lo kal leh teh a ti. Siam bawi chu va kal, ka nu eng a en leh ta a ti. Rinmawi hi nupui ni tak tak maw lo ti leh ta. Pu Zosiama aw lutuk chuan suitcase a hawng a, ka nu eng a ti nge i rin leh tlat ang lo hei, kan inneih certificate te en ta che, a hming sign te, ka hming sign te, pastor hming sign te, kan thiante hming sign te a awm vek hi ti. A nu chuan hnial leh na chu hre lo a nih chu ni maw ti ringawt mai. Tah chuan Pu Zosiama harh chhuak ta. Kha mi thleng khan mipat hmeichhiatna pawh an la hmang lo reng reng. Thei ve tang tang khawp mai chu fakawm phian. Chawlhkar hnih inneih hnuah an lo Hnawh tawlh ngun thluk ve mai mai ni chu. Mut mai mai khan lo tu zan an nu on pa pawh fak awm an nu pawh khan fak awm hrim hrim khami kawngah khan tiraw a sex hman loh kha fak awm ni lovin kha lama an han insum thei kan ti dawn nge. An ngal lo dun hlein ka hria. A nu ina a hmuh chhuah chu dan angin inneihin certificate te engkim nei mah sela, an chhungril nuna inzawmna tel lo dan anga inneih ve satliahna kha a nu khan a hai thei lo reng reng. Ka harh ta zawk mai tia. Awle, Adventist chhungkua kan lo piang a. Naupangte kan nih lai atangin nu leh pa ten min hlan a, baptisma te kan chang a. Mahsela, Lal Isua nena inneihna tak tak kan neih loh chuan van hian min hai dawn lo. Tunah pawh biang thar leh thar lo te hi Isuan a hai dawn reng reng lo. A thliar sa vek tunah hian. Lal Isua nei tak tak leh dan anga Adventist mai mai a hre hrang vek a ni. Dan anga sakhuana kalpui mai mai a hre hrang vek a ni. Chuvangin Kristian lemchang Isuan a hai dawn lo.